tuna hian hlim tak ka ni I hlim ve do ni chuan video hi a top thleng an mai rawh nimina subscriber sanga ka nei thlinga ka hlim kher mai mahse chu ka hlim chhan ani lo ka hlim chan chu subscriber sanga ka nei thlin theina na min pui tu te zawng wang ani 5k subs ka nei wang khan ka hlim mahse hlim na min pe tu chu 5k subs ni loin mangai le du sak taka min pui thin tu te khain ni ole a point ta ka lut nga lang nun hi ka chen ve chiang em te theina mem tlangwa le tleirol hoklak tak tak ten it's my life tin rui hlo lama an plan vaka nun chen tar yo anin ngai thin mahse hei thu dik chu ni nun chen chu soilo an nun pon la nung lo tiang vela ni kong sang sangin nun hi chen ka lo tum ve to thina ka chen emo ka ti thin tun nu a hian an nun po ka lo nung ngai lo reng ti ka sa chu ka ni ola tun a hian nun chen dan tha mai ni lovin nun chen dan hlim om ber ka sil don cheu ni hinin ring mo midang tanpui ani heti zawng hian ngai tu te khovela hian du am na le in eat sik ton na om mi alowa in pui ton vek thin ni la khovel pon ni lawang mo van ram ang vel ani a chi dang zawng in soile taila mithi vuina kan kal fo in karinga kha mithi ga he khovela hian alo nung ve thin ani ti mi ten an hriat thung theinan engi an soi thin nun chene mo lo in ti thin na rui hlo alo ti thin na te thian hoan picnic ta te mobile legends a pro zia te pubg a reflex a that zia te lam chu an soilo topang chuai chuan adam lai kha chu midang ta na in phal mole a thlom ngai mole anu le pa le thenom khoveng tan hlimna nia sin tin he khovela midang ta na anun to na kha soinuam an ti ber chu niam ole regular takin school college mo physical thina inun mandan ngai te khan ka thlonin mang thina ni chuan nungang pon lo in ngai ri su mo Mite I tanpuya nang ma awanga Mite an hlima tuya monun alawin thlak khan nun nuam lampang chu item chho tran ani kanuna min lo pui to tu te zawng po kha ka thin lunga hi chuan in nung reng ani rim taka thokin nang ma tan sum tu a khol treu mala ila nung tak lo nun nuam lam ila tem tak lo ani mi in so pa so of felasin ani awang son lom tundin muni ka thlen tia nang ma awanga midang nun alawin thlak ani ti I hriat khan chumi huna chuan inun chu I chen chho ve tak ani ti sha chuakang mi ta ta na luan chu ui ngai su I pek chu phuloin mal somna I dong let le zel thawang chu mal somna chu apoi sa zawng in aron thleng kher lawang mahse inun ti fam kim tu chu ani chho zelang e video en tu zawng ta hian midang tanpui hlutna kan hre theu ani chuan Mizoram hi awahan nuam sot don tak em mo Mizoram a hlimna a thleng thei ani ole khongai lo ngai thlak chun zom zelula pek chu kan zir rual hian lom thiam a poimo I lom thiam khana petu che I ti lomin pek le zel du na thinlungi putir thei ani chuwang chong ka channel pol hian lom thuan soi velok ka du hei 5k subscriber mo subscriber sanga ka lo nei tling ve ta der maya mangram puang hial zog ani mahse 5k subs in tho chua leo ani ke chu ka tel ve vak lo ma zo han ngai tu chinu da nang mani tau kha ka channel in lo subscribe dan hi in the YouTube para ulang ngot chu ni big lawang mo tu emo status emo tuine mo alo share atanga min subscribe hi atam zok in niang chuwang chuan in zawai chunga khalom em a tin in tlasung takin min lo share sak le zel turin ka ngen ngal bok cheuni chuan mi than khatin ka channel min choi san sakdan te mo zong soitel ka duwa kum sang ni le som pariat khan ka channel hi ka siam chana ti chuan ka thei topin ka thei angin video te siamin ka share kwata subscribers ni vel bor ani ang kan ei lai chuan comment mi pakhat hian John Test Street Light ti tuna par moi channel lo ni ta hian aron comment a ka number te line YouTuber group te min eta tin YouTube lo mate min shout out saka kha khan phuna tam tak min pe a tin ka subscriber po kha atipung hluai deuni nu deulo ka e zol tangin phone call ka dong le a ta chuan purem rota mission venga solar house nei tupawh hian award min pe a chu hemi chungchang hi chu ka soi thui lawanga a video ina than pain ka siama in endu ni chuan a link kan hnuai khan kala uda ta chuin en me don nia chuan in tun hai deulo khan callbom channel nei tupawh mingte a hian ka video mi lo share saka ka viewers ka zani potling thalai theilo khani thina maro sumin share sak khan darkat lemte a khan 3k 4k 5k views thleng khan han chawhal dor mai ni chuwang chuan kalom hle ani tin ka video lo ena lo comment zia tu te kha ka tanin hlutak zet ani in comment te hian video siam le zel turin phurna min pe thin ani chuwang chuan in zawai chunga khan kalom tak zet ani chuan ka soi mai theilo pakhat chu kanu le pa te ani anin kala chunga kut ngata le an mi mal tong thaina ka minglama min dil sak zia na khan
kan nun himin kai hruaya tun thleng hian midang nun ot loin kanuna ka hlim tok em a tin boina le har sanna tok thin mai la kanu le pa te min tong trai sakna khan min veng him reng thin ani chuwang chuan nu le pa te lo ngai thlavein omani chuan hei hi ka cha du cheu ni in fa de kha tong trai sak zia ro beidong du su a pathian chhan na khain dong nga lo ani point kum nga kum som po ngai se tong trai char mai ro beidong lowin mo kan pathian hi atlai ngai lo ani kanuna hian ka hria chuwang chuan beidong lo khan tong trai sak tok mai roi fanui fa pa kha tha thei lo ni pon tong trai sak zel ro beidong su pathianin a hun taka chuan a ron chang mai ang che